Chibai ule, point nga rawn chhawp chhuaktu hi MP a ni. Mizo YouTuber kan neih lohna chhan point nga ka rawn sawi dawn a, ngun takin in lo ngaithla dawn nia. Pakhatna chuanin kan zakzum, Mizote hi hnam zakzum leh inthlahrung tak mai kan ni a, TV a lan te kan la zak a, mipui hma kan ngaihdan sawi chhuah te kan la zak a. He thil hi ze tha lo tak mai nia kan paihthlak ngai tawh a ni. Zak thei ni lovin zak loh theih ni ngai tawh a. YouTube hi mi zak thei lo te lalna ram a ni lova, mi talent nei tha te lalna ram a ni. I talent kha han phawrh chhuak ve teh le. Point hnihna, kan inzir peih lo. Mizote hi thil chhuak thar lawm thei em em hnam kan ni a, motor chhuak thar te, car chhuak thar te, Make-up chhuak thar te, thawmhnaw chhuak thar te, second hand ah hawn thar te ngaina em em mai kan ni a, mahse a behbawm aiin kan tham ral leh thin a ni. Thil thar kan lawm em em a, mahse kan hnei leh mai thin a, kan rilru nghet lo a, kan thil neih te leh an hnathawh te leh a tangkaina te hi kan hriatthiam hmain kan hne leh a, kan bansan leh mai thin a ni. Awmzia tak tak hre turin taimakna kan nei tawk lo a ni. Pathumna. Cable in min la chiah hneh hle. Global village ah kan cheng tawh kan ti a, kan inti changkang em em a, amaherawh chu kan ramah hianin cable a la lar em em a, cable neih hi changkan lohna pawh a ni hran pah lo a ni. Kan mamawh leh kan information duh zawng zawng chu cable TV atang hian kan la nei vek thei a, eng dang vak mah kan la mamawh lo a, YouTube pawh kan la mamawh lo niin a lang a ni. YouTube a thil kan en dawn chuanin internet pack te a ngai a, man tam zawk chawi te a ngai a, Cable TV chuanin thla khatah pawisa tlem te hmangin kan duh leh kan nichina kan sawi tak kan chanchin thar zawng zawng te kha kan hre vek thei a ni. Point lina YouTube hnathawh kan la hrethiam tawk lo. Third world countries atang chuanin thil zawng zawng te leh thil chhuak thar zawng zawng te hi a hriatthiam vek a harsa a, neih vek te pawh a harsa a ni. Hnam naupang tak kan la ni a, hnam fing leh hnam upa zawk te a sul hnu han chhui chhoh diak diak te chu a harsa ve tak tur a ni a, a hriat pawh ka inhrethiam tlang ang a, sap kan ngaisang an tih dan angin an tih dan te kan ching a, kan copy chho ve zel a, keini a instep ni khatin an hmasa lo thei lo a, siam chhuktu te ni avangin keini Mizo te hianin a awmzia hi kan la hrethiam tawk lo a ni. Sap chuanin sum leh pai tam tak hui luh nan ten an hmang a. He platform YouTube ah hi a hnathawk an hre chiang em em mai a, thil tangkai tan an hmang a ni. Tichuanin keini te pawh hi tiangin kan han chhang chho zel ang a, awmzia te pawh kan hre thiam chho zel tur ah ngai ta ila. Point ngaihna aw a tawp ber na tan chuanin ram rethei kan la cheng a ni. Ah kan ram ram rethei tih hianin a fun kim vek mai awm e. Ram a rethei chuanin buh leh bal ah kan into tel lo a, power leh electricity ah te kan la pachhe em em a, chu chuanin Khawtlang nun a nghawng a, chhungkaw nun a nghawng leh a, mimal nun a nghawng leh a ni. Rethei changkang deuh te i hre lo ngai em? Rethei fing deuh te, rethei mi zahkai deuh te, rethei em em internet pack nei deuh te leh phone changkang ber ber leh camera tha tak nei te hi i hre ngai lem lo vang. Ram a retheih na na chuanin ram changkang te lifestyle han put ve thei a ni lo va. YouTube hi ram changkang zawk te in awm hlim na ber a ni tawh a, keini Mizo te tan YouTube hi min zah zawng ban phak la ni tlat lo a ni, kan ram a ri theih miau avangin. He thil hi mimal ngaihdan a ni a, thai tih chuan lo like la, ngaihdan i neih chuanin lo comment la, tichuanin video chhuak thar apiangin i lo en duh nih chuanin lo subscribe thin ang che. Javain mutui mang tha chu ei tui vek u le.